Ningani, June nili, kawrfual man to ber mai chu. Changvawn, Kan sualte thupa kan chawi chuan kan sualte ngaidam tur leh kan fel lohna zawng zawng tlengfai turin amah chu a rinawmin a fel a ni. Johana thawnkhat bungkhat changkua. Thawmhnaw mawi leh tha inbel thei nih hi khawvel chuan hausa tehna chi khat atan a hmang a ni ber a. Mi thenkhat phei chuan hetianga ka inchei chhan chu tunge ka ni tih lantir ka duh vang a ni e an ti thin nghe nghe. Nimahsela vanramah chuan kan inlei china te bak thil pawimawh dang a awm dawn lo va. Mathai bungruk chang 19 atanga 21. Leia sulrul leh tui ekin a ei chhiatna rukru ten an reh pawh a an ruknaah hian in tan ro te khawl khawm suh u. Vana sulrul leh tui ekin a ei chhiat lohnaah rukru ten an reh pawh a an ruk hek lohnaah chuan in tan ro te khawl khawm zawk rawh u. I ro awmna apiangah i rilru pawh a awm ang. Kan nihna theuh hi Isua leh a felna kawr fuala khuh a nih ngei a ngai a ni. Hemi chungchang sawifiahna atana Isuan tehkhin thu a sawi kha chhiar la, he tehkhin thu in a sawi a tum tak chu eng nge ni? Mathai bung 22, chang khat atanga chang 14. Tin, Isuan anmahni a bia a, an hnenah tehkhin thu in a sawi leh a, Vanram chu lal tu emaw, A fapa tana lawi chaw siam nen chuan tehkhin a ni. Tin, lawi chaw eia a sawmte chu ko turin a bawihte tir a. Nimahsela an lo kal duh lo va. Tin, ani chuan, Ka sawmte hnenah ngai teh u, ka ruai chu ka peih ta. Ka sebung pa te leh ka ran chawm thau te ka talh a, engkim peih a ni ta e. Lawi chaw ei turin lo kal tawh rawh u, ti rawh u, tiin bawih dangte tir leh a. Nimahsela an lo ngaihsak lo va, an kal ta mai a, pakhat chu a lo vah a kal a, pakhat chu a sumdawnna ah. Midangte chuan a bawihte chu an man a, zahthlak takin an siam a, an ti hlum ta mai a. Chutichuan Lal chu a thin ur ta a, a sipai hote tir a, chung tualthattute chu a ti boral a, an khua pawh a halsak ta a. Tin. A bawihte hnenah chuan, Lawi chaw peih a ni ta, ka sawm te erawh kha chu ei tla kan ni lo. Chuti chuan kawng peng thuamah te kal ula, mi in hmuh apiang lawi chaw ei turin sawm rawh u, a ti a. Tichuan chung bawihte chu an chhuak a, kawngah te chuan an va kal a, an hmuh apiang misual leh mi tha te pawh an hruai khawm ta vek a. Tichuan lawi chaw pindan chu mi sawm tein an lo khat ta a. Nimahsela, Lal chu mi sawmte en tura a lo luh chuan inneihna puan sin lo mi pakhat chutah chuan a hmu a. Tichuan a hnenah, Thiana, engtizia nge ni inneihna puan sin lovin hetai lo luh le? a ti a. Tin, ani chuan ngawi reng a. Tin, Lal chuan a bawihte hnenah, A kut leh a ke phuar ula pawn lam thimah paih chhuak rawh u. Chutah chuan ṭah leh hathial chu a awm ang, a ti a. Sawm te chu tam tak an ni a, thlan te erawh chu tlem te an ni, a ti a. Inneihna puan lo sin ve lo mi pakhat lo awm ve ngawt hi Thiana tiin a ko va, a awmzia chu he pan lawi chaw a buatsaih rawn kil sak a tum dan hi ho lam viau mah se inzawmna an lo nei tawh thin a ni tih a chiang hle. He mi hian mi inneih lawmna kal chuan inneihna puan sin ngei a ngai a ni tih chu a hre ve reng tho dawn tih a chiang a, mahse a sin duh tlat si lo. Heti laia inneihna puan a tih hian amah Krista nungchang tha famkim leh sual kai lo a entir a, chu nungchang chu puan zai sin fai tak leh var tak, Thupuan bung 19 chang riat. Puan zai sin fai tak, var tak sin an phal a, Puan zai chin chu mi thianghlimte thil tih fel a ni si a. Bawlhhlawh kai lo leh zur lo leh chutiang thil reng reng pu lova kan inthuam theih nan mi a lo pe ta a ni. Efesi bunga chang 27. Chuti chuan Kohhran ho chu bawlhhlawh kai lo leh zur lo leh Chutiang thil reng pu lovin, thianghlim leh hmelhem lova awm zawkin amah leh amah Kohhran ho ropui takah a inpe chawp thei ang. Puanzai sin var hi Krista felna a nungchang sawisel bo entirtu a ni a, chu nungchang chu an mimal chhandamtua pawmtu zawng zawngte hnenah rinna avangin pek a ni thin. Ellen G. White, Krista tehkhin thute phek 310. Evi leh Adama te khan suala an tluk hma khan eng hmuh nuam taka siam kawrfual var an ha thin a, mahse suala an han tluk takah khan saruak an ni tih an lo hre chhuak ta a nih kha. Genesis bung thum chang sarih. Tichuan an pahnih chuan an mit a lo var a, saruak an nih an lo inhre ta a. Tichuan, theipui hnah an ṭhui khawm a, pawnfen an insiam chawp a. Tichuan, anmahnin theipui hnah hmanga an lo siam ve pawnfen chu an beram talh vun aṭanga siam kawr fualin an thlaksak ta a. An inbel tur thuamhnuaa siam a nih theih nan hian inthawina a lo awm phawt tawh a nih chu. Chutiang bawk chuan Isua felna kawrfual kan lo inbel hian kan tana inhlanna kha kan pawm tihna a ni a, saruak an ni tih an han inhriat chuan an zak em em a, vanin a pek thawmhnaw chu hlipin anmahnin an ṭhuikhawm chawp theipui hnah chu an inbel ta zawk a. Mihring hian Eden huana kan hlauh tak felna kawrfual thlakna tur kha kawrfual dang kan siam thei reng reng lo. Beram no nupui neih lawmna ruai kil hona Krista leh Vantirhkohte kan han thut tlan hunah chuan Theipui hnah, ṭhuikhawm, pawnfen emaw, khawvel mite siam thawmhnaw mawi tak tak emaw pawh hi kan ha thei dawn lo va. Amah Krista'n min pek a kawr fual chauh hian Pathian hmaa ding tlakah mi a siam thei. He thawmhnaw ama felna kawr fual ngei mai hi an sualte sima amah rinchhan tlattu apiangte hnenah a pe dawn a ni. Ellen G. White, Kristia tehkhin thute phek 311. Nitin hian Isua Krista felna kawr fual chu kan inbel thin tur a ni a. Chumi chu enge nia awmzia nia, engtin nge kan inbel ang?